Kan tham ral mai dawn em ni ti mai hian kan. Hello hello good evening Good evening A va hlimawm ve tiraw Nia Zanin tlai zet chu hei kan en chak tawh hlawm khawp mai a rei tak a trailer teaser a ni zawk ang chu teaser te kan lo en a i chan thiam zia hi kan kan hre tawh hlawm a movie hmasa lamah te kan lo en thin thin tawh che a he film chu chai tlem tlem te i role play tlem te min hrilh thei em? Aw nia ka role play hi Ah mipa ler tak kha kha ni phawt mai dawn a, a taka ka nih loh na maw tak tak a na kha mipa ler ah nupui mamawh tawh bawk si nu ina mang an pui ah chulai kar chho a hmangaihna zuang lut mahse beisei anga thil thleng si lo kan ti dawn mi khatiang te kha a ni chho deuh nuai mai aw. A nih leh kan tap dawn awm em? E i ṭahna lai tur pawh hi a awmin ka hria a. Amaherawh chu uluk taka en a, a mood a chen ve chu a ngai viau vang a, chutiang vel chu ni chho deuh mai aw. Aw Pu Pu BVA film te hma lamah te kan lo en tawh a, Ngaiawma Fanai nen an movie lo siam tawh te kan lo en ve tawh thin a, han nuih leh deuh dar dar na kha a awm thin a ni. Chungte chu beisei tur a awm dawn em? E, nuihna tur pawh a awm nual ang, nuihna te a awm ang a, a then laiah chuanin mood taka mittui te pawh khan i chin a min zawh ang khan A hnam ve tuam tuam mai thei ni aw. Khatiang te pawh kha a inpawlh chho nawk turah chuan kan ngai. E, a va han nghahhlelh awm tawh teh lu lem. Mipui ten tlum te thlir taka kan thlir han ti vel deuh daih la tiraw. Kan lo thlir rei ve tawh mo kawr min kalsan suh tih hi. Tichuan zaninah i nangmah chu in em ni lo kal nge? Hei kan nu a rawn kal tel ve a, chhungte pawh an la rawn kal ve ang. Aw tiang chuan min min rawn tawiawm ve dawn bawk a ni e. E a lawmawm lutuk in in nalh hlawm hle mai a zanin chu nangmah aia nalh te pawh hi rawn la kal mai ang a tiraw. An la rawn mawi chho vel nawk in ka ring. Aw chungte chu kan lo nghak hlel aw i lo thlir chhun chhunzawm zel ang u. Aw chibei ule ui in va han nalh tehlul em. In hming te leh i he film a in chan te leh in role play tlem a zawng a sawi rem chi leh sawi rem lo chi deuh te kha a awm em ka hre chiah lo a, chung te chu min hrilh thei em? Ka pi kan zawt hmasa nge aw? Aw kei chu ke Thanmawi ka ni a, Ramthar a awm ka nia, ka role ah chuan a changtu nu nu ka ni dawn a, aw chu enge ka fanu kha ka hralh thuai a, ka hralh hnu kha chuan ka lang vak tawh lo a, ka lang tam teh chiam lo mai thei ni. Aw a changtu nu nu ngei mai aw e khai changtu nu nu chu fel em em kha a nih hi kan ring ve ringawt a, a film a tlem nge teaser kan lo en tawh atang velin i role play pawh i hnehsawh viau in ka hria tlem tlem kha chu ka lo hmu ve tawh a, in chang tha hlawm viau in ka hria ka pu Ka pu hi kan zawt ve leh zawk teh ang. Kei hi Eve Lalhlira ka ni a, Ramthar a awm ka ni a, ka role chan hi chu changtu pa pa ka ni a, aw chuan EPC upa ka ni, aw tichuan hei kan kalphung hrim hrimah hian role hi kal tih ngai lo nain mahsela anni ho hianin hei min hmang thiam ve riau a, ka phak tawk ang tawkah chuan tihian hma kan han la ve chu a ni a. A nuam pawh ka ti. A va han lawmawm teh lulem a nih le i hei lo hi i film dangah chan tawhna i nei reng reng em? Aw nei tawh e, pindan chhung ril ah ka chang a, chuan Dengi I love you tih ah khan ka chang bawk a. I i rin aiin i lo ti thei zek a ni maw chu? Ka ti thei nge nia thei lo nge pawh ka hre lo a, hei BV te ho hian ti hianin Min han chawi kang ve a nih hi ber mai a aw. A ni i hlimpui em eng nge a buai nek nek te pawh awm ve ka ring a, kan nitin nunah tu te pawh mai hi kan tul em em vek a, chutiang kara film chang tura hun han pek te leh khatiang te kha lo ngai ang a, a nuam i ti hrim hrim em nangmah in heng lampang film lampanga han in hman leh acting lampang ang zawng te hi. Umm a nuam ka ti a, tin an ni hian min hrethiam riau a, harsatna leh engemaw buaina em em awm lo zawng khan. Ruahmanna min siam chak thin a, tin thalai zinga hetiang tal hi nuam ka ti hrim hrim mai a, chu chuan ka nun pawh hi min chawi kang. A va han lawmawm in ngaihthlak a va han nuam em a ni ka pi hi thil pakhat kan zawt leh lawk teh ang a changtu nu nu a ni a i enge i film te i lo chang ve tawh reng reng em tih kha ka han hre hmasa chak phawt a ni. Tiang kawngah hian kei ka experience lem lova ka la ti vak lo pindan chhungrilah khan. Tlem te kha ka chang ve a, reilo te kha ka lang ve a, chu chu ni mai a experience hi ka la nei lem lo va, amaherawh chu kan tih ve tawkah chuan nuam ka ti ve viau mai a hlimawm aw. Aw a ngaihthlak a nuam zel i a nih leh thil dang daih kan zawt cheng a ka pi harsatna enge i nei em hemi film in shoot chhung khan enge harsa tih deuh lai emaw enge maw bik han sawi duh i nei em? A nei lem lo ve. A harsatna em em ka nei lo kan tih chinah nuam ka ti viau zel mai aw. In pahnih hnihin Pathian khawngin a zar tha takin in in tih tur ang te in hlen thei a nih ka ring a, lawmawm hle mai. In nalh a zanin hlimawm tak hun hlimawm tak hmang turin duhsakna kan hlan a che u. Kan lawm e. Hello hello enge chibai zan i va rawn nalh em em ve ka lawm e ka lawm e tunlaiah te chuanin kawr hma puar te hi lar kan kan ti a ni zawng hei a hma hi a puar miah lo a i workout nasa thin em nge natural ve tawp natural hi ni ve tawp ka ti hlei thei lo workout hi chu. A nih leh ei kan movie release tur Mokawr min kalsan suh tih ah hian eng role nge i play a tih tlem azawng min hrilh tur i nei em? Aw hemi film ah hian supporting role khi ka play dawn a chuan a changtupa Zothana thianpa best friend a nih chu chumi role chu ka play dawn a tichuan hei hemi film ah hian thawveng lutuk tak mai nung lutuk tak mai ang kha ka ni dawn a enge ka nihna bak a tlem a belh ngai chi ang kha tiang kha ka rawn chang chhuak dawn nih chu. A nih le i a film a i role play a chu i sawi dan deuh chuanin tlem a hyper deuh hei over hlek hlek kan tih ang deuh kha a nih hmel ta a takah chu tiang chu i ni miah lo tihna mi? Ka ni tho a mahse belh hlek a ngai ang chi. Aw le a lawmawm a nih leh harsatna emaw hei nuam han tih bik riau emaw i in shoot in film shooting chhung khan chutiang han sawi deuh bik hei chhinchhiah tlak deuh bik ti mai ila khatiang te kha i nei em? I tlabung ah khan shooting tur khan kan zin a khatah khan chhinchhiah tlak deuh chu ka nei a mahse tunah chuan ka sawi hrih lo a nakinah kan en hunah khan nuihzat thlak si enge a hun laia hrehawm bawk si hetah Enge zing karah a ni leh nghal a, khami kha chu ka sawi hrih lo anga nakin in en hun a inhriat mai ka ring. E khai, en at va ti chak awm leh zual em tiraw? Ui a lawmawm lutuk, ui i nalh si a, zan in hun hlimawm tak hmang turin duhsakna kan hlan a che. Le, ka lawm e. Awle hei ka bulah hianin lei tlangpui nula chhuan vawr hmel tha bawk si, fel bawk si, si hlir kan tih ang chi kha ah hei a ding a RSP hei zanin tlai i va han sweet in i va han dal em em ve i tu kawr thui sak chi nge tih kha zawh ngei ngei ngaiin ka hria. Aw ka kawr hei mawi deuh a mirror min lo thui sak tu hi MK Tungnung Des ania ai Aizawl ami nia Instagram ah khan in lo follow ve ang lo va thui tir ve rei thiam tawp. Aw a nalh a han tle deuh sep sep te kha i inhmeh lutuk a, RSP hi kan sawi tawh ang khan lei tlangpuiah chuan kan nula chhuan vawr a ni a, tin IG lamah te pawh hianin kan follow deuh chur chur chiin ka hria tur la follow lo in awm chuan follow deuh chur chur rawh u. Awle tichuan i role play tlem azawng eng nge a movie a full story give away lo deuh tur khan eng emaw ngaihnawm deuh lai te min hrilh thei em? Aw aw he film ah hianin aw hei tuna a teaser te kan en anga leh promo video then then chhuak te kan lo hmu anga khang a eng nge mipuina kan khel tam em em UPC nula kha kan indawn a ni chuanin hei a changtupa nena kan inngaihzawnna a lo rem lo nun buai chuar deuh nula senior tawh deuh mai ngaihzawng hmu ve chhun pawh hei nei thei lo tur ang dinhmun ding ka ni dawn a nih chu. Ni e, i sawi ang deuh khan mi tam takin an khel i ti a, amaherawh chu he harsatna awm hi kohhran avanga i eng nge harsatna lo awm te, hmangaihna kawnga harsatna tam tak i eng nge kan rinna avanga kan lo tawh te pawh hi a awmin ka ring a, khatia a ni lo zawnga lo la lova hmangaihna lampang zawng zawka kha concentrate tur a nih hmel zawk a ni deuh em? Aw ni deuh aw. Khami kohhran kha chu aw ih kan rawn zeh an rawn zeh telna pakhat bawk a chu inpumkhat eh khami hmangaihna hmanga hei inpumkhat kan nih theihna tur a rawn tih lan tumna kha a nia eng kohhran mah kha hei va tih bik emaw khatiang na kha he film ah hian a awm lo hrim hrim a ni. I film chan tawh te kan lo en thin a eng nge thiam kan tih che a eng emaw harsatna emaw buaina emaw nuam tih bik riau emaw he film in shoot chu chhunga i neih min hrilh thei em? Aw ka ngah ka ngah lutuk a vai deuh tho in a ni mai ang a chhan chu hei in hre chiang sa leh veng khat kan nia in ngai nasa leh in nel sa in hre chiang sa kan nih vangin ih hei ka thawhpui te thawhpui nuam ka tia kan shooting eng ni pawh kha a nuam ka ti em em vek tawp mai sawi tur bik em em pawh ka hre lo. A nih leh nichin khanin tlabung chungchang khan se tlabung ah khan i kal ve em? Aw kal ve chiah he khawlum hnuai kawng khu lutuk ah kan zuk kal ve lo. A a chhun lamah chuanin chu eng vak pawh ti thei lovin in zuk awm tihna a ni maw? Khual dum lutuk a aw hei kan ih kan ih crew thenkhat ami phei chu taksa chak lo nen a chhunah phei chuan hei kan hru thei lo ang a ni tlem a ih ni daih hun deuh te kha kan nghak thin. A nih leh ni engzat nge hun in zuk hman? Umm ni hnih ni thum vel a niang. A va han ngaihnawm a va han ngaihnawm em hei aia hun tam zawk nei a hei aia zau zawk a han zawh che chak awm hle mai eng pawh ni se i nalh em em a zanin hian hun limawm tak hmang turin dawhsakna kan hlan a che. Pawle. E khai, kan va nalh leh em em ve zanin tlai chu. Ka lawm tuk e, nang pawh i mawi. E, zanin tlaia compliment min pe hmasa ber a ni tlat mai, a va han lawmawm em, ka lawm hle mai. E, tichuanin he film ah hian i role play leh eng nge a film chungchang i hriat tlem azawng sawi sawi theih te nei em? Nia, tun tum hi ka role play hi tam lutuk lo a, hei office a staff pakhat officer pakhat role te kha ka play a, a han sawi zau viau dawn pawn nia sawi leh sawi hnu kei in role tam lo a ti mai ang tlem te a nih avang khan thui tak sawi tur kha ka hre lem lo ka film chungchang ah hi chuan a hmuhnawm ang tih ka beisei a chu zawng chu ni. Awle i film chan tawhna thin a kan lo en ve tawh thin a ni a hma pawhin chang thiam kan ti em em mai che then te phei chuan a Kan lo ngei lek lek fo tawh che ni, i chang thiam, i chan thiam lutuk avang khan khatiang vel khawp khan chang chuan kan lo tan leh em em thin bawk che a, Zaninah hian a film lampang i sawi ang khanin i role thui lo mahse eng emaw Mizo film chungchanga eng nge hmasawnna tur thil emaw eng emaw ngaihpawimawh riau bik han sawi duh i nei em? Hei han ngaihpawimawh ngaihpawimawh sawi dawn chuan sawi tur a tam ang a, amaherawhchu chung zinga pawimawh ka tih tlem teh te zinga mi chu hei mi intha leh zung sengin theih tawp chhuahin film an siam a movie an siam a, a hnu lawkah tuten emaw hei chumi khamiah chuan ka nei ania i duh ve em tih khan han in share kual leh mai zel ang chi te ih kan mindset dik lo lutuk a hi. Mi in hard work deuhin struggle deuhin harsa deuhin an tia heng hi inzah sak ila a siamtute tan pawh hian hei ai hian challenge hi a pe leh dawn hian ka hria a ih siam zel duna thinlung te an put leh zual ka ring a chumi kan tih theih a kan inhlut sak tawn thiam chuan kan inzah sak thiam chuan kan film industry pawh hi hei ai hian ah hma sawn ka beisei ve a ni. A va han pawimawh teh lul em mipui ten kha kha lo hriat sak tlat ila kan film neih te hi kan Mizo film te hi Hlut ila enge khatia dan ang lova lo inpek kual mai mai te kha ti lo hram ila kan film industry tana hmasawnna tur a ni. Uan sawi ang khan a dik hle mai i nalh bawk a i thusawi pawh tha kan lawm lutuk zanin hun hlimawm tak hmang turin duhsakna kan hlan a che. Ka lawm tuk e nang pawh le. Oi good evening in va nalh em em ve. Tunge in in hming tih leh he film a in role play te khawngaih min hrilh thei em? Aw ka hming chu Cynthia Pachuau. A changtupa lo flirt pui zuai ang kha. Aw khatiang kha ni mai. A nih leh i hming min hrilh ve. Sangsangi. Sangsangi khawi ve ngei ni? Ramthar. Salem. In hmel a tha si a, in nalh bawk si a Zalina enge in film chang chu in rin ang aiin a lo har nge in rin aiin a nuam phian? Rin ai chuan a nuam phian. A zia phian, har lo. Rin aiin nuam phian an ti a, Lunglei hi enge Mizoram hmun hrang hrang atanga an sawi danah chuan Lunglei lampang hi film ah hian an chang thiam em em a hin ti thin a ni, thiam min ti thin a nih chu, chumi vang te chu ni thei ang em? Ni thei mai thei ni. A ni thei mai thei. Awle ani enge in make up tunge tih sak cheu a tih te kha min hrilh thei em? Kei chu keimah. Aw nangmah in i ti a ti. Kei chu make up by Atei. Make up by Atei. Tichuan in thawmhnaw hak te pawh in rawn in rawn nalh ang reng sia i enge sawi duh te in nei em? A nei lem lo. Nangmahni nangmahni rawn in ngaihtuah chhuah thlap tihna a ni maw? In in va thiam em em ve. Kan lawm e. Leh in nalh bawk sia zan zanin hun hlimawm tak hmang turin duhsakna kan hlan che u. Kan lawm e. Awle hei tunah chuan ka bulah hianin pa hmeltha deuh deuh mai pahnih an ding ve leh thung tawh a, anni pahnih hi Mizo film industry ah chuan an kut hnu te kan lo hmu fo tawh thin a, hei ka bula ding hi Pu Biakvela aw la ngaihawm a fanai a ni a, piah zawka ding hi Papui tiin kan ko mai thin a, awle a film chungchang enge enge thil harsa harsatna bik riau in tawh emaw entir nanin movie hrang hrang in lo siam tawh a, a hahthlak vekin ka ring a, thil na mai lo a ni a, movie pakhat han siam chhuah pawh hi chutiang a engemaw sawi duh bik riau in nei em? Pu Vivi hi kan zawt hmasa nge? A nei ve thin a, changtu ah hian kan buai ve thei lutuk a maw? Mizo chu mi kan la tlem si a, a changtu ngai hlir in hmang an tih te hi a loh theih lo a ni. India ram pawh mihring tamna ber dat tu nia, mi tapa channa hi tam em mai tih ang deuh khan aw actor tha chu hman loh theih loh. Tichuanin helaiah hian Pu Papuia han zawt leh han zawt leh teh ang a ni. Eng emaw harsatna harsa tih bik riau emaw ngaihpawimawh bik han sawi tur i nei em? Aw a harsa tih ah tlabunga kan sut khanin khawlum lutuk a chhunah kan sut thei lo kan duh hunah amiak khalai vel tlabung vel kha a ni mai. Aw harsa lem lo nain a boruak zawk a kha chung vel chu a ni. Tichuanin zanin hianin enge tunge film hi min release sak dawn tih te min hrilh lawk thei em? Aw Pu Lalduama chak chhuak a nia Salem veng ami tun hma music video lo khawih hmasa thin a nia ni hi tin music thiam hla phuah thiam a ni bawk a. E a lawmawm hle mai in nalh dun mai sia zanin ah hun hlimawm tak hmang turin duhsakna kan hlan a che u. E nang pawh i lat lutuk kan lawm e. Awle hei ka bula hi he film Mokawr min kalsan suh tih a role pawimawh tak pakhat play tu kha niin ka hria a, i role play i hming te leh i role play chungchang tlem zawng min hrilh thei em? Sangpui ka nia a changtunu thiannu ukil ngaihtuah hei ngaihtuah chhuak tu khatiang chiah khan ka chang dawn a. Aw a ni leh a story tlem min hrilh thei em eng nge a eng ber nge tih a ngaihtuah chhuak tu tih khan eng nge i ngaihtuah chhuah tak deuh ber? Inrem dan kawng a ni mai ka sawi tam lutuk chuan a fuh lo ang tih ka hlau. Aw a sawi tawi thiam tawk tiu teuh khawp mai zanin chu i va nalh em em ve eng i gown hi khawi ami nge eng a va nalh em em ve? Hemi ka kawr hi ka dress hi ka nu Madhavi Atelier a ni ta, chumi min ṭhui sak chu min ngaihtuah sak vek a nia, ih ka mother in law a nia, amah vangin zaih han mawi deuhin ka lo kal thei ni hi. Aw i nalh kan lo ti reng a ni, i nalh chhan e nu i nei ṭha bik hle mai a tiraw. Khawp mai. A nih leh hei i sam te i makeup te zanin chu dik em em vel vek a. Keini pawh hi dik vel em em vel vek a ni. Min han sawi sak theih lawk em? Aw, ka hair and makeup hi pui fanai a nia. Ani hian Lungleiah Chan Maria a sawn dawr a nia. Hei, engmah sawi pawh ngai lo tian min en tawp a, kan inhmeh dan tur hi hre em em a ni. Amah vanga mawi kan ni e. Aw, pui fanai in lo dawr ve theuh dawn nia. Zanin hun hlimawm tak hmang turin duhsakna kan hlan a che. Ka lawm e, nang pawh le. Zanina Mokawr min kalsan suh release function leh premiere show a en tura lo kal te leh he program hmang tura lo kal te kan mi sawm bik te leh mipui te engzavaiin chibai kan buk cheu a, kan lo lawm cheu a ni. Zanin chu nuih te a awm dawn a, a en uluk deuh fal tan chuanin mittui han tlak deuh sakna tur, han khap per sakna tur ang te pawh kha a awm dawn a ni. Tichuanin a hun takah kan ṭan theih lova in mi hriat thiamna kan han ngen a, helaia a changtute mai ni lovin mipuite pawh kha kan han ngaichang cheu a ni a, chuvanga a huna ṭan theih lo kan ni tih kha kan han sawi tel bawk a ni e. Zanina in host hi Caroline Chhangte ka ni a, kan hun hman dan tur hi a premiere show hma hian tawi te ih hun tawi te kan hmang dawn a, hun tawi te tak tak a ni dawn a. A changtute inhmelhriat tirna hun leh souvenir hlanna hun kan hmang dawn a, he hun min hmansak tur hian Pu Pi, Pu B Lalbiakvela leh Pu Ngaiawma Fanaite kan sawm ang a, tin chumi zawh chuan kan Director khan Pu BV khanin thusawi na hun tawi te a hmang ang a, tin chumi zawhah chuan a film tlang zarhna hun hi kan hmang nghal dawn a ni. Zanina. Kan movie, kan film min tlangzarh sak tu tur hi Pu Lalduhawma chhak chhuak a ni a, ani hi music lama tui te tan chuan hmelhriat loh theih lo a ni a, zaithiam a nih mai bakah hla phuah thiam a ni bawk a, tin music lama miril chauh emaw hi kan lo ti mai thei a, a ni miah lo a ni. Pu LD hi kum 1986 daih tawh khan Mizo film hmasa Lawm a Kim Lo Phuba leh Engvang nge tih film ah te a lo chang tawh a, engvang nge tih phei hi chu ka en ve ngei a ni. Chuvang chuanin zanina a maina kan film min release sak tur hi kan lawm em em a ni tih kha kan sawi nghal bawk a ni. Tichuan kan film release tur hi Lersia Play ah zanin Daria leh Chanve ah hian en theihin a awm nghal dawn a. Tichuan film show laiin phone camera a record kha Ti lo ta ila, status tur thlalak erawh kha chu kan phal a, tin film kan premiere show zawhah hian a duh apiang tan a review na hun kha kan hawng dawn a, sawi duh te chuan main entrance khiti lai bula photo booth ah khian a tawp lamah khan hun kan hawng dawn a ni. Tin kan sawm bik te phei kha chu he hun hi min ngaihpawimawh sak a, min review sak ngei turin kan han sawm bik deuh cheu a ni. Tin. Film leak out tih hi problem kan hre fo tawh thinin ka ring a, a leak out thin a, midang hnena thawn darh hi dan kal a ni tih kha kan hriat thar leh a pawimawh a, tuna kan film en tur phei hi chu dan ang thlap a, Copyright Act tih a nih avangin hetiang tilui leh midang thawn chhawn hi dan anga hrem theih an ni dawn a, tin Cinematography Act dan hmang pawhin a la hrem thei bawk a ni. Tichuan, khawngaihin he film a lo puitlin theih nana mi ban pawimawh tak tak mi pahnih, Pu B Lalbiakvela leh Pu Ngaiawma Fanai te khawngaihin helai stage ah an lo chhuak che. Aw, anmahni lawm nan kut i lo beng ang u. Aw kan lawm e. Tunah chuan a changtute inhmelhriat tirna leh souvenir hlanna kan nei nghal mai ang a, hun hmang rei lo zawk ka inko chhuak tawp tawp mai ang. Rosangpui Ralte. Aw ani hi kan changtunu a ni a, ani chu introduction pek vak pawh ngai lo, kan hre tlang vekin ka hria. Chuan Isak Rosang Isak chhak chhuak ani pawh hmelhriat chawp ngai lo kan hre vek aw kan changtupa a ni ani hi F Vanlalpek hi ani hi tun hma hranghlui deuh zai thiam a ni a kan hre tlem a upa deuh chuan kan hriat vek ka ring hei Aizawl atangin Aizawl ah pem tawh a a rawn phei vang vang a ni. F Lalhlira aw ani hi a changtunu pa Zodinpui pa lema rawn roll a ni a, uluk takin a roll hi a chang thiam a nia lo in lo en sak dawn nia. MC Zo Engpuia ani hi a changtupa thianpa roll a ni a, Nukawki pasal ah pawh khan kan hmu tawh a. Acting tha tak a ni. Ke van a lawmpui a. Aw. Hei pawh hmelhriat chawp vak ngai lo. Kan hre tlang lawn viau ang. Ke Thanmawi, Numawi a ni hi film lama a vawikhat rawn lanna a ni a, a changtu nu nu lema a rawn roll a ni. Ke Lalrinmawi. Hei pawh Dengi tia kan hriat thin kha a ni a, tunah changtunu thiannu role min play sak a, an ni hi chu acting lama sulhnu lo nei tha an ni tawh a, kan sawi thui vak ngai lo. Deborah Ralte. Aw ani OST min sak sak tu ni rawn tlai hlek a ni mai thei. JH pek a aw ani pawh inhmel hriat chawp ngai lo turah a ngai ang zaithiam tunlai zaithiam lar an ni a hei hian OST min sak sak tu nia a chungah kan lawm hle. Christina Pachuau aw hei hi a changtupa ina nula coach vel role a rawn play a. Film lama a vawi khat rawn tih ve na a ni hei pawh Cynthia Pachuau hei pawh Christian-i role play ang tho a vawi khat movie a a lan vawi khat na a ni a a chang thiam khawp mai hei pawh Sasangi ani pawh. Christianite role ang tho rawn play kha a ni a, Duati Ralte hi Aizawl lamah a awm a rawn kal thei lo va, Elvis Ngur Chungnunga aw hei pawh hmelhriat chawp ngai lo Mizo movie ah chuan hriat tlang lawn a ni. Hei hian DAO role vai ang bawk a rawn play dawn a, uluk daihin kan en dawn nia. Marini hlawn do hei hei pawh hi a dam lo a tunah Jac Jacob Malsawmkima aw hei hi naute zawk hi a ni a, a role a tlem viau na pawimawh viau a ni hei hi naupang kum khat pawh la tling lo nia. Vanlal hruai tluanga aw hei hi a changtu lam ni lo film tana pawimawh light zawng zawng set up tu vek a ni a a tangkai khawp mai hruai hi engkimah kan hman thin a ni chuan Mathana EFX hei audio hi rawn a la buai deuh a a la rawn hman lo va. Lalhriatpuia, Aw hei hi hruaia puitu ber a ni a, light leh sound ah engkim a kan engkim a ni. Kan crew zinga pawimawh tak a ni. Ding ding i pautu, aw hei location in charge a ni a, engkim kan hmun hman duh lo be kual thin tu ni. Aw Caroline Chhangte, Aw Pi Caroline hi kan movie a narration titu vek kha nia tuna kan host kha nia aw mawi tak a kan hre tlang vek ang chu a kima a kima hi buai em aw aw lo kal lawk mai rawh aw hei kan movie cover zawng zawng design vek leh khang thlalak zawng zawng min tih sak vek tu kha nia tunah pawh hei thlalak ah buai takin min pui leh a ni kan lawm khawp mai. Aw khaile zanin kan movie en ho tur hi tute kohhran hmuhsitna leh diriam nana siam kan ni lova min hriat he film i min tarlan kan tum ber pakhat chu Christian leh Tian lo karah pawh vai leh Mizo inkarah pawh kohhran inang lo karah pawh hmangaihna i piang thei vek a chutiang than thu chu than thu ngaihnawm pawh a ni thin a khawvel awm chhungin hei chu reh dawn lova pahnihna ah chuan thlah dah taka tawng mai mai pawizia hi hreila kan duh a. Mi hmusit lutuk a tawng te, tute nge kan bulah pawh awm tih ngaihtuah lo a mi chanchin sawi ngawt te, thu tiam zung zung te mi rintlak an awm ngai lo tih hriai la kan duh a. Thu tiam zawng zung zung sawi takah chuan kan rilruah tute emaw an awm kan ring a. Kan sorkar chuan SEDP kan sem ang, nuaih thum ai tlem lo tih ang reng, kawng chhawng kan siam ang tih ang reng. Theory frame mumal awm si lo a. Ram rethei lutuk a min siamtute hi Kan hre tlang vekin ka ring a, hetiang hi kan vote nawn tawh loh turin tuna kalkhawm te chu kan sawm cheu ni. Heti zat film en tura kalkhawm te hnenah hian cast leh crew ten lawmthu kan sawi e. Aw khawngaihin kan film release sak tu tur Puia kha lo chhuak nghal se tihian thla kan la ho nga tin chumi zawh chuan film transfer na hun min hman sak nghal dawn a ni. Film thawnthu leh dialogue that avanga film hlu a awm bawk. Bollywood lam film Hindu leh Muslim chhungkaw inkara nula leh tlangval inhmangaihna Kedarnath film ang maia ropui leh mi hluthlawh a ni ang khan he film tuna kan premiere tur hi mo kawr pawh hi Kohhran inang lo kara inhmangaihna lantirna film duam tak a ni a. Hmangaihna chu hmangaihna a chawi nung tura rilru thar put nan mitinin lo hmang se. Chutiang a lo nih theih nan he film Mokawr hi Lawm takin ka tlang zar e. Ale chibai hei ka bula awm hi zanina review ngei ngei tur te zinga kan beisei te zinga mi kha ania amah hi han in han introduce nghal se tichuanin kan film chungchang tlem azawng enge tha tih em tih te leh ih hmasawnna tur anga a ngaih te a sawi duh ang apiang sawi turin i sawm lawk ang. Kei hi K Lalrinpuia ka ni a, Vulmawi Editor ka ni a, Vulmawi Award buatsaih thin kha kan ni a, ka ni a. Nia zanin a min sawm ve hi ka lawm hle mai a, hei a hmasain sawi ta ila nikum khan Vulmawi Award hnunung ber kan sem a, chutah chuan hei Biakvela leh Papuia te film siam Dengi I Love You tih kha Film of the Year ah khan a lang a, an dawng a, hlawhman an dawng a. Zaninah he film release na min sawm hi ka lawm em em a, lawmthu kan sawi hmasa ang a. Tichuan ka lawmna em em chu zanina film, film Mizo film hi ka ngaisang ngai lova, ka en ngai mang lova. Thanga zawng te film eng kan ti nge keini chhung hi tih kha erawh chu ka en zing a, khami hnua film chhuak ah hi a ka en vak ngai lova, amaherawh chu tun hnaiah chu Dengi I love you han tih te khat atang khan hmuhnawm hi ka ti a, Mizo hi kan lo changkang tawh viau mai a, tichuan zanina film kha han review ta ila, Biakvela hi film chhuak tawh hian ka hrilh thin a, ka hrilh thin a ti mai ang, ka duh khawp lohna phone a mi kan han biak phone ri a ri original a khi ti tel teh a ka ti a, zaninah khan ka duh ang chiahin a lo ri a, kha kha hmasawnna ropui tak niin ka hria a, tin a film a bul atanga tawp thleng khan attention min pe a, zun ka zun a chhuak viau a amaherawh chu zun zung khan ka tho hman lo reng reng a, kha film zanina film hmuhnawm tak khan a bul atanga tawp thlengin min hruai a, film hmuhnawm a tling a, Mizoram tan hmel lung pawimawh tak biak vela te thian duh nen an phun leh niin ka hria a, ka lawm hle mai. A hmuhnawm kan ti dik e, i sawi ang deuh khan han thawh zawk pawh kha uiawm a uiawm ta riau mai a tiraw, a lawmawm hle mai zanin ei hun hlut tak min pe a, kan lawm e. Ekhai, a hmuhnawm i ti em? A hmuhnawm ka ti khawp mai, ka rin phak bak a ni. Eng emaw tlem, eng nge tlem teh tal han sawi duh i ni em a movie chungchang? Aw, a movie chungchangah hianin hei a rei lo ka tia kha kha a tha ka tihna a nia pakhatah chuan ka fakna ah chuan tin a movie kal hmang hi tiang hi Mizo ah chuan a la awm lutuk lo a ni. Khami kohhran te a nihna takah chuan ni e UPC kan va hmuhsihna lam ni lo che khami inngaizawng te tan inneih duh te tan khanin a van buaithlak em khami tang khanin tlemin ah kohhran dang ti mai ang te pawh khanin rilru thar nei ila in in hmangaih tak te tang khanin nu leh pa te khanin inhawng takin fate kha han innei tir ila hmeichhia chu ah a nihna takah chuan kan va lawi tur a nia mipa thu thuin kan awm tawh tur a nia khami film kan kal hmang khan a hril ka ti. A va han lawmawm em mai chu ih nang chu pasal i neih hunah chuanin i i fing var deuh kuar sa dawn ni maw? Eng kohhran pawh ni se ka nei mai ang kei chu aw bakah hei kum a lo upat lampang tawp phei hi chuanin eng kohhranah hian kohhranah hian buai a ngai lo neih tak mai tur umm. Aw lah chu hmangaihna hmangaihna a pawimawh ber i ti ni maw? Umm hmangaihna hi lo pawimawh ber a chhan chu nupa ni tur chuan hmangaihna bawk hi ni lo pawimawh kohhran a pawimawh lo. Kan lawm lutuk e, kan lawm lutuk e. Aw hei ka bulah hianin zaithiam Feli Hauhnar a awm a, aw movie review turin kan han sawm ve lawk dawn a ni. Enge i ngaihdan i i hma lo review tawh te khanin a tawi a tawk chiah an tia, a tawi a sei dan zawng te i duh tawk em? A acting te enge i ngaihdan? Chu chu ka lo ngaihdan ka sawi tum hmasak ber a nia, a movie length hrim hrim kha a tawk chiah ka lo tia, hei a kham awm lo tawk chiah ang vel kha a hmuhnawm ka ti tawp chuan acting ah pawh an tha tlang hlawm khawp mai a, ani hei kan lo hmuh sa tawh te an ni hlawm a, an hnehsawh hlawm tawp a, a tha a story line pawh tha lutuk a hmuhnawm ka ti. A nih leh i mittui a tla tep em? Eng emaw ti lai khan? Kei chu lo tla vel, ka tah belh ve deuh bawk si hrem. Awle kan lawm lutuk e, Feli Hauhnar kan lawm e. Aw kan kan movie release na hun leh kan premiere show kan zo a, hei helai hian Pu Sena ah ka bulah hian nalh tak maiin hei zanin pawh rawn in lan a ni pawh hi ih eng nge review tawi te tal min neih sak turin ka han ngen dawn a ni. Aw nia hei Mizo movie hi ah ka en vak ngai lo a. Amaherawhchu chu zaninah hianin BV atan mi han sawm ve tak ah chuan kha an en ve a, ih keimah pawh hi a han lan ve zeuh zeuh chang hi ka nei a, ka lanna tak ngial pawh hi ka en ngai lo a ni. Amaherawhchu chu tih tak zetin ka en a, a hmuhnawm ka ti a, a hmuhnawm ka ti a actor te lamah chuanin sawisel bo an nia sawi tam ngai lo a nia. A cinematography, a videography kan tih hrim hrim ah hian BV te leh Ngaihawma te san zia ka hmu a. Engtin a changtunu a tomato slice tur han lek mai mai te, a changkha han vawrh vir mai mai te hmuhnawm khawpin an rawn siam thei kha a ropui ka ti a. Tin, Mizo film a kan nin em em thin dialogue rei lutuk, mi pahnih inkara dialogue rei lutuk tur pakhat mah kan hmu lo a, a khawi laiah mah khan ninawm lai a awm lo hrim hrim a ni. Tin chumi piah lamah chuanin word play nalh tak tak kha kan hmu a ni. Kha kha ropui ka ti a, BV a kut chhuak a ni tih kha ka hre chiang lutuk a khang ho kha. Tin chumi piah lamah chuanin eng a nih a a teaser te eng a nih khami kan lo enah khanin Kohhran thenkhat tan hian a hmuhnawm lo mai ngem aw tih kha ka ngaihtuah a. Mahse a full video kan han en ta, full cinema kan han en ta. A kohhran a UPC tan emaw, a Presbyterian tan emaw, Baptist tan a Baptist ta kohhran tan emaw hmuhnawm loh tur, en hrehawm tur pakhat mah awm lo khan an rawn chhuah thiam kha a ropui ka ti. Khami khami a eng nge short clip te te kan lo inah kha chuan UPC thenkhat chu an lo beng thlep mai thei te ka ti a, mahse beng thlepna chi a ni lo, a hmuhnawm lutuk tih kha kan sawi ve duh a nih chu. Aw aw, a lawmawm lutuk e, i hun hlu tak min pe a kan lawm e. Awle kei pawh ka lawm e. Aw hei zanina kan film min release sak tu Pu LD a hei ka bulah hian a lo a lo ding ve leh a hei a nalh em em a ni pawh hi zanin chu kan nalh deuh suau suau hlawm a ni aw Pa LD aw kei chuan Pa LD hi ka ti thang a Pa LD kha ka lo ti mai ang a min lo hrethiam mai ula enge i review Eng emaw sawi duh leh i neih ang, i sawi duh ang zawng zawng kha han sawi teh, hun ren miah loin han sawi teh. Aw, a a film kan en zo a, ka rilru a awm chu a ziaktu Bivia a ngaihtuahna a thui ka ti a, ih a changtunu thiannu dan hremi a siam tlat kha a ropui ka ti a, kha kha a khaikhawmtu leh a kawng sialtu Khalai a han dah fel rem lutuk kha a ropui ka ti a, tin a tawpah khan a tu pal mah nek lo khan an innei tlat a ni, khalai kha a ropui ka ti a, tin ah ka ngaihtuahna awm chu nia Mizo theuh theuh ah Isua ring theuh theuh kan innei dan hi a harsa hle mai a helaiah hian. A kohhran rilru lo hle mai tih kha a tarlang thiam a, a tarlang na lutuk si lo va, ngaihtuah tur a ti thuiin ka hria a. A kohhran te pawn kan dan hi a siam that theih lo va nih pawn ngaihtuahna thuk zawk kan neih thiam. Khami tur khan min tur niin ka hria a, ka ngaihtuah chhuah danah chuan a ropui ka ti a. Hmangaihna hi a ropui ber a, Bible pawn a ziak a, chu chu ni a, Pathian hmangaihna a ropui a. Mihring in hmangaihna pawh hi a ropui a, na tak a ni bawk a. Khalaiah khan thil hlu tak a tarlang thiamin ka hria a, film ropui tak a ni tih ka hmu a, ka lawm hle a ni ka ti ang. Film ka han release ve ngawt pawh kha ka inthlahrung deuh rum rum mai ka ti. E, inthlahrung lo ve. A lo ni chinah kan lo sawi tawh a, a su sutu te zinga mi kha a in in hun laia in film chan dan kha tlem azawm min hrilh thei em? Aw kan hun lai khan a eng vak kha awm lo va, kan phuah chawp zel kha nia. A nuihza thlak lai pakhat han sawi ta ila, Red Indian lamah cowboy film a nia kan chan pakhat kha. Red Indian lamah khan kan tang a, mihring kha kan indaih si lo a, Vawi thum ka thi a, ka thawmhnaw kha vawi thum kha a thlak a ngai a, chutiang chuan te chuan hun kan lo hmang tawh a, ah a insual lamah hlir hian min tel thin a, ka lai hunah khan karate te kha kan lo tih ve avang khan a insual tur khan min duh deuh niin ka hria, khami ah pakhat eng nge ni engvang nge tih film ah pawh khan ah a insual lai deuh chauh kha ka lan kha a ni a, chutiang velah chu. A ni a, han chuan awm pawh awm chuang lo ve. A lawmawm lutuk e, i hun lutak min pe a kan lawm e. Lawm e.